kumsom ni William ta khan American no patuak thar te chuan Russian no pang komkomi lekfa atanan la a mase anolo ko Russia khopui Moscow athon kirle in America a lo let lia engwanga hetiang thil hi ti tamai nge anni he no pang chanchin phena hian eng thuruk nge lo in phum ro reng chuni ta ang kumsang kha zakwa sumkwa pasari ani a Crystal le jasi te no pa chu no patuak thar ma chhop tam tak nei ani a chungkwa te dina annun chu hlim the angbera mangturin anin puwa cha chhomek zela amai ro chu hun engma chen liam hnuwa po fa ananei thetak mai silawa chuan falak lam anril ru ina on chanta a hun engma chen anzon hnuwa chuan naupang anril ru lwa tu an huve ta hlau mai he naupang hi kumkomi lek ni in Russia rama adoption agency hnuai omani ti te thlengin an website atang chuan an hmu chuak ta ani ti chuan Crystal chuan a thalak vela in kwalna lama tang chuan adu zong ni tlata hria in a kum thuwa po hmalam hun thatak sel chhopui theitur ni na hria a an no pa chuan lekha poimo te boipui ngalin an falak tur chu an boipui chhozela chutia fala tura anin bo se chhomek lai chuan Russia lama tangin an falak tur agency atang chuan lekha sang an dong chena chungzinga medical lam lekha chuan fa atana an lak tur chu mecheno pang harwang takle rilru chak tak ni in an rekota ma se chu chau chu alo ni lo chu medical report a chuan an falak tur chu rilru lama boina deuh nei ni in ziak boka he a har sat na hi oligopheronic anti nge ma se he thil hi chu boipui vak lo turin adoption agency lam chuan Crystal de no pa chu ron cha in mishing than chhona mong deuh hlek ang chawin an ron shila anni no pa po chuan ngai that lo na lian tham po nei lem lovin chung ko thataka hmangai na adon tam chuan a zia om chhowe mai an reng boka chu ba ka America rama rilro lam doctor po in an tran pui thei be se na sang tak an nei bok ani kumsang kha zakwa somkwa pasari July tha alo ni chuan Crystal le Jesse te chu Russia rama khote takte Boravichia nu cham ina no panglak tumin an bazin ta a jin kongrei takle chau thak zet ni ma se an falak tur Curly anti nena an hanin mumeu chu an hlimtlang hle a an in pona tha in an chung ko zinga midik tak angmain anin nial nga hle a Curly ba ka mi pano pang kum thum mi joswa chu fa tan hian an latel bok ani engkim anti fel no chuan Crystal no pa chuan Curly umdan chu makso riawin an cheta tat mai Crystal chuan an fonu thar hian thil thar le umdan tharawang hian adang lam pha do ni mai hian hria a United States an net le no chuan Georgia in le laute dinin anin bengbel zuya heta an omnu phei hi chuan Curly chu ami zia danglam tiltilin thinrim na tor anei de ureng maya anu Crystal chuan ompui deuh chut angai ni ringin an na te po ban san pha hiala ma se an boina chu alana sadon chau si kumsang ka zakwa somkwa pariat Christmas rai theni tak chuan an ngai to phak lo thil rap thlak taka thlengta Curly le joswa chu an nu pangpar chin lama ani fiam imo an ti lain Crystal de no pa chuan an fa pa joswa te thom chu an cheta thut mai thil thendan an han in nak chuan an in chung bathlar reiling le changa fit som thuma sang atang chuan Curly chuan an naw joswa chu paithla ka lo tum meka anu chuan Curly chu awin anaw chu da thlawat turin aw ngalom loma an bul an han thlen nai chuan engwanga chu tiang thil chu ti tum nge tia an zo chu tha adu thu ba kina changlo joswa chu an chanman sham hi lo ni a he thil rap thlak tak ba ka hian Curly chuan a ko chunga betu omanga in shat na nei thule thil chi sang a hmu sol fo thin chu anu le pa te hi a shil bok ani hetiang thil thleng awang hian Curly chu rilrulam in enkoledong torin damlo ina da ngalin thlaingi muza da omngi ngi a in lama a omlo chung hian anu le pa te hian an lakna agency atang khan lekha ing emo an don bel tanol mai aton hmalam chanchin te po tel nolin heta hian Curly nu tak tak hi midang po lo le miro thap tak ani thote anu nge chuan a enkolai pu in auluk lo hle thote ba ka ril cham le bal tak taka ada ring thin thote ein jak boka tin nu cham ina a omna po khan ashan pa a rilrolam har satna neite an khungna khungbik ani thote thlengin an shet bil te zela heng zong hi atira khan adoption agency te khan an shillok lo alo ni a Curly Crystal tena an lakna a lo boy pui tu ber
nina kosinai chuan engma zep anei lo thole nopang medical record chu Russia sarkar changa an thlit fim le thu te asoya tin nu cham ina an kalai khan an doctor te hne na engzo na ma an nei lo awangin an ma ni thiam lawa alo pulet me maya crystalite no pa chu an shil a hai nge mai thali zet damno ina an da no chuan sumlama an har sa chhauta ka wangin an fano chu an la chuak le a ma se an fa pa jo swatan ala hla om hle an ring chuwa apa je sia soidan phe chuan remchang hmuwa una pa hi thala tum ring ani ati hiala damdoi le in enkol tam tak lama se eng a ang tak tak theilo ani ber mai joswa chu atha theyang bera kereli laka ven chu anti thei ani she maya security camera ba ka kong khar alam te da in an thei to pinan boy pui zela ma se heti chung po hian an ngai ala tha thei thlo chong lo atopa topa phei chuan joswa chu an omna atanga mel zaruk vel lai hla texas a api hne na an thon ta ringot mai ani crystalline afano kereli hne na chutianga anaw mun hlataka anda tak na chania arinda na zo chuan kut athak an hlau pui wangti na chang le ngala anu le patan chuan awra thak don em Dr. Brian Kennedy chu psychiatrist hem tak kereli chanchin lo ngei ven ring tu ania ani hian kereli chuan attachment disorder ani thosoin midang hmangai theina atla cham atimok maya thil enging emo chuan nom ti takin ti ve veu thin ma se thil ngai to de ole boina to in ami zia adan na sajia soiboka psychiatrist tam tak kereli lo ngai ven tu te chuan Dr. Kennedy ngai dan hi an tom pui deuh vek nge nge a ma se doctor pakhat chuan ngai dan dang alo nei vetla thong namdo ina a omlaya enkol tu doctor ani nge nge a ani chuan kereli mi zia chu social bo ani ti in alo record lat mai anu le pa te hian an ngai ven tok lo ni in alo shi vetlat ani kumsang kha zakwa somkwa pakwa thlasik alo her chwami chuan crystalite no pa chuan thutluk na har sa tak an sia mangai ta kereli nu le pa ta na anni thei to lo thu an soita maya anlak na Russia thon let le tumin heta hian rilrolam enkol na a enkol zui turin rop manna an siam nge nge a ama iro chu hetia Russia khopui Moscow damdo ina anda don tum hian Joy Roberts reporter hne na kereli chuan athil soi ngai lo asoita a una pa joswa chu tha tum ngai lo thole manga em tho soin chu anu le patena an sha thiam lo thu a shil tatlat mai ma se he thu an shat no po hian crystalite no pa chuan ti ngai na shilo inti chungin damdo ina chuan an thon ta thawa hun engemaw chen liam hnuwa reporter Joy Roberts chuan kereli chu damdo ina awa mule a hemi tum hian chu mun chu nuama ti lo thote lo shilin a omna mun chu a hlo thote po lo shila ma se he thu an shat no po hian crystalite no pa chuan lak chwale zai an rel theida chong lo ani Joy Roberts damdo ina va kom to chuan kereli chanchin chu angai ven ve ringa ma se anin po ring theida bik lo Robert hian aril rowa kereli chu a om ring thote po soi chuak nge nge a ti chuan kumsom ni chuang lai liam hnuwa in hmu na hun anei le ta hlau mai kumsang ni somni pakhat ni pui lo thlen chuan anin hmuta a kereli chu kumsom thum pathum mi lai lo ni to in a hming po Sabrina ti na lo thlak to a pasal nei to in fa po pali lai lo nei to a North Carolina USA lo lo ring chu engtia lo lo ngi ani ta kangle kereli chuan Robert chu a chanchin alo shilta a crystal le jesi te bula a omlai khan joswa kha an duat bikin ama an ngai tha pharia vin in sha hengawang hian mani in thadu na hial po nei thin in a soya tin o asha thin le thil sang sang te po kha an ina changa chwa du awanga in soi ni thote po soibok kumsang kha zakwa som corporate kuma anaw tha atum tho po Sabrina chuan a thlen dan dangin a soile tatlat mai anu crystali khan anaw chu in chunga tanga hroi thlatura atir chu Sabrina chuan anaw chu a ri ema wangin step vela chuan har sa ti takin apom thla a ma se akuta tangin anaw chu atal thlazel boxi chu anu chuan alo hmu in tha tum angin alo pota dai maya chutia anu in tha tum tia aputla tawang chuan a hlau thlabar lutukin a o tak ringot tho a soibok ani a hnuwa doctor sang an hmu hnu khan Russia alet le don ti alo she thiam ve maya khatia damdo ina an hnu che hnu po khan anu te chu an lo le to don lo ti chu she thiamin atira chuan damdo ina omkha she omati ema jel chunga khung ang mai ni in in she ani ma se aril ru ti pau khawluin a she omti na chu apal lui ve ta zela
Avanesia min thani nu leka Nina Costina Adoption Agency thokhan aron na chuak ta hlova ti chuan US a tho North Carolina a chungko pakhatin fa atana lo la vele in high school te azo hnuwa kumsang ni pariat khan Africa rama no pangchan haite chan people Mercy Sips antia thoktorin in piveta a heta hian kumhni lai thokin thiltam tak azir chwa phani in Sabrina hian asoi ani hemi hnu hian North Carolina a letli in damdo in a hnate a thok zui le a kumhni hnuwa zirtir tu filanin in tongin kumsang ni som pali khan anin neya fa po mi pa pakhat le me che pathum an nei to nge nge a pasal filapo chon azirtir tu na chu bansanin anupui Sabrina na thona damno ina athok ve ta ngala tin Sabrina chuan rilulama harsatna engma anei lo thosain damdoya in enkolna po engma alak to lo thosoi boka chuba ka Crystal le Jessie te po kha mangai thole anma ni alaza ring thote po soilang bok ani andin muna khan dingwe se chuan anthil ti angkha ati ve nge ring thote po soilang til nge nge a ma se ati ve mi alo tor ero fa enkol tora lakto hnuwa dale chu ani anma ni chunga rilu chhia engma apot lo thote po soin a hun liam to chu angai dam vek to tho soi boka tuna a pasal fil takle a fa dom tak tak te po hi a hun kal to ina aron thlen pui ani zia te chu shia in a hun liam to te awang chawa lo oman ni zia tho te po asoi bok ani